Lalpa nen chawlhna tui kamah i chawl nun leh tawng aw. Thian duh tak. Hrehawm ti tak leh lungngai taka kan nun kan hmanna chhan tam zawk hi mahni kan inkhawngaih vang a ni fo thin. Kan neih tawk lungawipui kan tum lovin kan neih loh kan awt a, kan neih sa hmanga hlim tum lovin kan neih lovah hlimna awm tlatin kan hre thin. Chu chuan nasa takin nun hi a sawp chau thei nia mawle. Mahni inrin tawk lohna te, mahni inkhawngaihna te, rual awhna te, hlauhthawnna te leh thil chhe dang tam tak kan nunah a tuah a, a thang chak hle thin a nih hi. Tun tum chu rawngbawltu zinga ka ngaihsan em em Rev. Vanlalbela testimony hmang hian Pathianah hahchawl ang u aw. A interview na video clip tawi te ka rawn dah dawn a, a full a en duh tan description ah hian link ka dah e. Chu biakinn ah an tawngtai teng ka ti a, chutah pawh chuan ka ti a, Lalpa tun tum chu Mizo tawngin ka be dawn che nia. Ka thlen tir atangin Mizo tawngin ka tawngtai. Lo hrim hrim a ni. Tawng zir ka ni bawk a maw? Tawng zir i nih vang khan Hindi a tawngtai hrim hrim kha i tum. Tawngtai kha ka thiam tawi deuh laiin ka tawngtai tawi deuh a, ka thiam sei deuh hnu ka tawngtai sei deuh tiang kha ka nia. A tumi i tum em em hrim hrim a. Zanin chu ka mang ang em a Mizo tawngin kan be tiang che ka ti a. Tlaivat thak ka Pathian pawl kha ka tum a. Thil dil Ka rilruah chuan a hmasa thil dil kha awm a, mahse biakinn chhung kan luh tak tak khan Pathian hnena thil dil kha a remchang lovin ka hria a. Chuvang chuanin kha tih dan tur kha ka ngaihtuah mahni mamawh ti tlem tura i Pathian hnena thutiam kha ka rilru khan awm ta zawk a ni. Tah chuan ka thutiam tur kha kan ziak ta a. A hmasa berah chuan vai ho hanawt phuan hi kan awt lo phawt mai thil tih kha ni. Nei lo chuan tuk tina han hanawt phuan chu aw ve mai kha awl khawp a ni. Kha ti hunlai khan hasiai in ti deuh in ka hria. A powder chi kha. Aw nia kha khan nawt phuan ta thin a. Rei deuh deuh hian nawt si a. Tah chuan Pathian min hruaina chu mak khawp a. Mizovin han nawt phuan ngai lo. An nawt dum zawk a ni. Nangni chuan in hre phak lo mai thei tun hma te chuan kan naupan lai thleng in a nia. Meihawl kan rawt dip at. Kut zung chawk an liak khaw kan zuk nawr a kha khan ha kan nawt vek a ni. Hasiain nei kha chu sipai bang chauh an ni. Chu mai chuanin chuvang chuan Mizo pa ka nia engvai ka nawh phun a. Kan thukah mei a intuah chhung reng reng chuanin halo hi ka nghei dawn tawh lo reng reng. A hahdam thlap mai maw ka awt lo chiang khawp a. A dangah chuanin inbual hi zinga vai ramah chuan ka sahbawn sen ken thlak kha life buoy kha Hei kan hmang ral lo ve phawt tia. Life buoy kha pakhat a ni. Pakhat. Pakhat chauh in. Ka neih kha nia aw. A chhan chu. A dang i lei bel miah lo. Aw leina tur awm vek lo. Hei hi hmang ral lo ve phawt ila. Kan tia. Sabun leh zel ka neih loh chuan. Vairamah chuanin retheih hi inkhawng en nan an hmang lo a, inhmusit nan an hmang a ni. Chuvain inbualnaah chuan sabun kha hum luh ve ziah ngai a. Ni ve deuh ar a ngai ni bawk a chu. A leina ka neih hma chu hei hi chu hmang ral lo phawt ila a ti a. Rilru te te chuan kum hnih bak kan awm dawn lo a helaiah. Kum hnih course chauh kha nia. A daih ve hrim hrim ang tih kha ni mai a. A inbual te chuan tui kan inlei huh hliam hliam kha chuan tawk mai a. Sahbawn innawi ziah kha ngai chuang lo va ka ti a. Sahbawn sen hman ral loh kha. Kan ti bawk a ni. Khati kha chuan sahbawn ka nei dawn si lo tih kha awm tawh lo. A dam thlap mai a. A dang kha kan ti leh ta chhungte lehkha thawn te pawh i ngai lo. Tawngtaina avanah kan inhmu khawm tho Pathian hma. Tawngtai kha insuih khawm vek tho tawh. Aw chuvangin lehkha thawn ka lo tum te lo tul lo ti. Khang lai khan envelope man te Ka nei lo va. Tin ticket kha pawisa 25 panga ni. Chung lai chuan mahse a awm loh chuan tih vel awm chang lo. Kha kha ni phone lo awm hek lo tun angin maw. Chuan lehkha thawn loh tawp kha. Pathian hnena vana tawngtai ka nei kha khawm bak khi enge tu. Engkim lo hriat awm chu lo. A hahdam thlap mai ti khanin engkim mai kha a hahdam a. A sawi vek ta lo ila. A tawp berah chuanin khang ka harsatna zawng zawng kha mahni ka inkhawngaihna vang a ni. Rethei ka intihna te, pawisa nei ve lo ka intihna te, lehkha puan, lehkha zir nana lehkha chhe chilh khawm ka hmang te, a khang te kha ka inkhawngaih a ni. Khang te khan ka mittui ti tla a ni dik tak chuanin kha kha tih tawp vek a ngai. Mahni inkhawngaih ngai tawh lo turin thu kan tiam teh ang. A ziak te vek a ni khan aw. Mahni ka inkhawngaih ngai tawh lo vang tih Pathian hnen thutiam khan ka ziak ta a ni. Khuan var chu ka thaw veng hawk mai a ni. Khatiang mamawh ni ka inhriat ka awh reng reng kha a awm tawh lo. Chuvangin eng pawh kha lo thleng se, eng anga retheihna pawh kha lo thleng se, mi tibuai dawn tawh lo hrim hrim. Min hmusit te pawh dik tak chuanin mahni inkhawngaihna avang a ni. Na ka ti em em thin a kha. Hetiang reng reng mai che Mizo pa chu inhmusit te kan tuar theih loh hi maw. Tunah chuan ka inkhawngaih dawn tawh loh ka ti a, a nuam sawng sawng mai. Aw tiang kha tiang kha a ni kan. Thian duh tak. Pu Bela tawngtai dan hi Pathian tan ngaihthlak a nuam awm mange ka ti. Mahni hmasial miah lo tawngtaina ah hian Pathianin lungawina leh thlamuanna a pe tel lo thei lo. Nang pawhin i tawngtai dan te, i dinhmun i thlir dan te, i harsatna atanga i chhuah dan turah te hian thlak danglam ngai i nei ve a ni lo maw? Ka tawngtai sak dawn che aw. Lalpa duh tak min hmangaihtu lungawi lohna chi hrang hrang hmangin Setanan kan thlamuanna te, kan lungawina te, kan hlimna te hi min ruksak a tum a. A tam zawkah chuan a hlawhtling thin. Khawngaih takin neih tawka lungawi thiam turin ngaithla mektu hi tanpui ang che. Isua hmingin ka dil a che. Amen. Thian duh tak, Pathian thu ka chhiar sak tawh cheng a, ka chhiar hlana i lo muthilh takin muttui mang tha le. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Philippi Bungli Changsawm pakhat atanga Changsawm pathum ka tlak chham thu sawi zawng ka ni lo ve. Kei zawng eng ang pawhin awm mah ila, lungawi zel ka ching tawh si a. Tlawm taka awm dan ka thiam a, hausa awm dan pawh ka thiam bawk a. Thil tinrengah leh thil zawng zawngah tlai leh rilṭam awm dan, hausa leh tlachham awm dan thuruk chu ka hre chhuak tawh. Mi ti chaktuah chuan engkim ka ti thei a ni. Timothea thawn khat bungruk Pathian hming leh a zirtirna thu sawi chhiat ta a awm loh nan bawih nghawngkawl bat apiang te chuan anmahni pu te chu engkimah chawimawi tlakah ngai rawh se. Tin, ringtu pu nei te chuan unau a nih avangin ngainep suh se. Amaherawh chu sawtna hmutu te chu Ringtu leh duh tak te an nih avangin an rawngbâwl sak leh zual rawh se. Chung thu chu zirtir la, fuih rawh. Mi tu pawhin zirtirna dang a zirtir a, thutak, kan Lalpa Isua Krista thu chu leh Pathian ngaihsak lam zirtirna a awih loh chuan ani chu a chap ova, engmah hre lova, hriat a hnekin, Inhnial leh thu kalh kawngah chuan a aa ta zawk a ni. Chung atang chuan awhna te, insualna te, sawichhiatna te, tha lo lama rinna te, hnial hratna te a chhuak thin a. Chutiang hnial hrat mite chu rilru chhe nei leh thu tak nei lo mi, Pathian ngaihsak hi hlawkna emaw titu an ni. Pathian ngaihsakna hi lungawina tel zawngin hlawkna nasa tak a ni reng a ni. Khawvelah hian engmah kan luhpui si lo va, engmah kan chhuahpui thei bawk hek lo. Nimahsela, ei tur leh silh tur neiin chungah chuan kan lungawi ang. Amaherawhchu hausak tum te chu thlemna ah te, thangah te, at thlak leh tikhaw lo thei duhna tam takah te an tlu lut thin. Chung duhna te chuan chhiatna leh boralna ah chuan mite tipil thin. Tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni si a. Chu chu thenkhat ten an awt a, rinna chu an kal bosan a. Anmahni leh anmahni lungngaihna tam takin an inchhun tlang ta chuk a. Thufing te bung thum, Ka fapa, ka dan chu theihnghilh suh la. I thinlungin ka thupek te chu zawm reng zawk rawh se. Damni leh kum te, thlamuanna te a pek belh chhah dawn che nia. Khawngaihna leh thutak chuan hnuchhawn che suh se. I nghawngah zem tlat la, i thinlung phekah ziak rawh. Tichuan, Pathian leh mihring mithmuah duhsakna leh hmingthatna i hlawh dawn nia. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna in nghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawngte chu kawhhmuh zel ang che. Mahni ngaiin intifing suh la, Lalpa chu ṭih la, sual kalsan rawh. I lai atan hriselna a ni ang a, i ruh atan thling a ni ang. I sumin Lalpa chawi mawi la, i thil lo pung hmasa ber zawng zawng te nen. Tichuan, i buh in chu lo khat liam ang a, i sawr khur chu wine tharin a luang liam ang. Ka fapa, Lalpa thununna che ngai nep suh la, a zilhhauna che ning hek suh. Lalpa chuan a hmangaihte chu zilhhau thin a ni. Pa in fa a lawm apiang te zilhhau thin ang hian. Finna hmu chhuaktu chu an i hlawh a, hriatthiamna hmu chhuaktu pawh tangka ro peipun aiin a peipun chu tha zawk si a. A hlep pawh rangka chak tha mi aiin lunghlu sen mi aiin a hlu a, thil i duhthusam theih ang zawng zawng pawhin a hen lo. A kut ding lamah dam reina a awm a, a kut vei lamah sum leh ropuina. A kawng te chu nun khawnawmna kawng a ni a. A kawng zawng zawng chu thlamuanna a ni. A vuan apiang te tan nunna thing a ni a, a kawl reng apiang te chu an ham tha e. Lalpa chuan finna in leilung a din a, hriatna in van te ti nghet a, a thiamna in tuifinriat te sah a, chhum te chuan dai a far tir a. Ka fapa, i mit ata ke an tir suh la, finna leh ngaihruat thiamna dik tak chu vawng tlat rawh. I nunna atan nunna a ni anga, i nghawng atan khawngaihna. Tichuan i kawngah him takin i kal anga, i ke chu a pe tek lovang. I mut hunin i hlau lovang a, a ni, i mu anga, tui takin i muhil ang. Hlauhna lo awm thut te chu hlau suh la, mi suaksual te chunga tiauna lo thlenin hlau hek suh. Lalpa chu i himna a ni si a, i ke chu awk lo turin a veng dawn a ni. A phu te tan thatna ui suh, i kutah tih theihna a awm phawt si chuan. I thenawm hnenah kal leh ta rih la, lo kal leh rawh. Naktukah ka peng che ti suh. I kawl reng si chuan i thenawm chungah thil tha lo suang tuah suh. Ngaihngam takin i kiangah awm tih hre siin a vang awm lovin mi sual mai suh. I pawi engmah khawih loh chuan mi nun rawng awt suh la, a kawng a engamah thlang suh. Kawhmawh bawl ching chu Lalpa ngaiin tenawm an ni si a. Mi tha famkim erawh chu a thian an ni. Lalpa anchhia chu mi suaksual inah a awm a, mi felte chenna erawh chu mal a sawm thin. Mi hmusittute chu hmusit thin a, inngaitlawmte erawh chu khawngaihna a pe thin. Mifing chuan ropuina an ro chung anga mi a te kaisanna erawh chu mualphona a ni ang. Psalm 73 na. Pathian dik zia. Pathian chu Israel ho chungah a lo tha ngei mai. Thinlunga thianghlim te chungah chuan nimahsela kei zawngin ka rap pelh thelh a. Ka ke pen te hi a tleu lek lek a ni. Mi suaksual te van neih zia ka hmuh hian mi uang thuang te chu ka awt si a. An thih lai chuan tuarna reng an nei lova, an chakna chu a nghet zawk mah si a. Midang anga hrehawmin an awm lo ve. Midang anga sawisakin an awm hek lo. Chuvangin, chapona chuan khaidiat angin an nghawng a vel a, nun rawnna chuan silhfen angin a tuam a. Thau avangin an mit a pawng a, thinlunga duhthusam aia nasa an nei a, an nuih san a, sual takin hnehchhiahna thu an sawi a, chapo takin an tawng thin a. An ka chu vanah te khian an dah a, an lei chuan leilung hi a fang tlang thin a. Chuvangin a mite chu chutah chuan an kir leh a, Nova tui khat chu anmahni infai kelin a awm a. Pathianin engtin nge a hriat ang? Chungnung beran a hre chhuak ang em ni? an ti a. Enteh, heng ho hi mi suak sual te nih hi. Nuam sa taka awm fovin an hausa deuh deuh thin. A thlawn maiin a ni ka thinlung hi ka tihfai a, ka kut te hi sawisel bona a ka sil ni. Nilengin sawisakin ka awm a, tuktin zilh hauin ka awm si a. Chutiang chuan ka sawi ang lo ti ta ila, ngai teh, i fate ho chhuan chungah ver vek taka ti ka lo ni ang. Chu chu ka hriat theihna tur zia ka ngaihtuahin ka tan a har lutuk a ni. Pathian hmun thianghlimah ka luah a. An tawpna tur chu ka ngaihtuah hma chuan anni chu hmun nal takah te i dah ngei a, chhiatna i paih thla thin a. Engtizia nge mit khap kar chauva an ṭiau tak ni aw? Thil rapthlak tak te a tih boral daihin an awm ta nih hi. Mi in men hnua mumang an ngai nep angin, Aw Lalpa i harh hunin Anmahni lem pawh chu i ngai nep ang. Ka thinlung hi lungngai a, ka rilruah pawh chhun angin ka awm si a. Mi mawl leh engmah hre lo ka ni a, i lakah chuan sa ang mai ka nih hial thin kha. Nimahsela i hnenah ka awm fo va, ka kut ding lam hi i lo chelh thin a. Nangin i remruatna in mi hruai anga. Chumi hnuah chuan ropuina ah khian mi ang. Vanah khian nang lo chu tunge ka neih? Leiah pawh hian nang lo chu ka duh tu mah an awm lo. Ka tisa leh ka thinlung hi a chau ta a. Nimahsela, Pathian chu kumkhua a ka thinlung chakna tur leh ka chanvo tur a ni. Ngai teh, nangmah hlata awm te chu an boral dawn si a. A uire santu apiang che chu i ti boral ta a. Kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inhumhimnaah ka hmang a, i hnathawh zawng zawng thu chu ka hrilh theih nan. Psalm 74 Hnam chhan tura dilna. Aw Pathian, engatinge kumkhua atan mi thlauhthlak le? Engatinge i ran tlatna hmuna beram te chungah hian i thinur a khuk le? I mite inkhawm ho, hma sanga i lei. Hnam, i ro atan i tlan kha hre reng ang che. I awm thinna zaiawn tlang nen chhe let der tawh chu han fang teh. Dotuten hmun thianghlimah chuan thil sual tinreng an tih tak hi. Nangmah dotute chu i mite inkhawm ho zingah an haw haw dur dur a, an chhinchhiahna te chu chhinchhiahna turin an tar ta a. Mi. Ngawbing thing hrei tin te angin an lang. Tunah chuan a thil kermawi zawng zawng chu hrei te leh tuboh tein an ti chhe hlawm a. I hmun thianghlim chu an hal a, i hming awmna chu titlu sawpin an ti bawrh bang a. An rilruah chuan, I ti chhe vek hlawm ang u, an ti a. He rama Pathian inkhawmna in zawng zawng hi an hal chhe zo ta. Kan chhinchhiahna te chu kan hmu ta lo va, zawl nei reng reng an awm ta lo va. A rei tur chin hria reng reng kan zing an awm hek lo. Aw Pathian, dotu chuan eng chen nge a sawi chhiat dawn che? Hmelma chuan i hming hi kumkhuain a sawi chhe dawn em ni? Engati nge i kut, i kut ding lam kha i lak tak le? Phawrh chhuak leh la, anni ho chu ti boral rawh. Nimahsela, Pathian chu hma sang chena ka lal a ni. Lei lai taka chhandamna siam thin tu chu. Nang chuan i chakna in tuifinriat kha i ti then a, nang chuan tuia dragon ho lu te chu i ti keh a, nang chuan Leviathan lu te chu i ti keh sawm a. Ani chu thlalera mi awmte hnenah chuan chaw atan i pe a, nang chuan tui hna leh tui lian chu i sah huk a, nang chuan lui lian tak te i ti kang a. Chhun hi i ta a ni a, zan pawh i ta a ni. Nangin entu leh ni khi i buatsaih a, nangin leilung ramri zawng zawng chu i kham vek a, nangin nipui leh thlasik hi i siam a. Aw Lalpa, hei hi hre reng ang che. Dotu chuan a sawi chhiat che a, hnam a tak chuan i hming an sawi chhiat kha. Aw, i chhu ro nunna hi ramsa kawlh hnenah chuan pe lul suh la. I mi rethei te nunna hi kumkhua chuan theihnghilh suang che. Thuthlung kha rawn pawisa ang che. Lei hmun thim lai te chu nun rawnna awm nain a khat si a. Aw, hnehchhiahna tuar te chu mualphovin kir suh sela. Rethei leh Pachhia te chuan i hming fak rawh se. Aw Pathian, tho la, nangma thu chu in sawi chawp la. Mi a chuan nilenga a sawi chhiatna che chu hre reng ang che. Nangmah dotute thawm chu theihnghilh suang che. Nang beitute sa mur mur chu a chho fo thin a ni. Psalm 75 Roreltu Pathian Aw Pathian lawmthu kan hrilh a che Lawmthu kan hrilh a che I hming a hnai si a Miten i thil mak tih thu te chu an hril thin A hun ka ruatah chuan dik takin ro ka rel ang. Lei leh a chung awm zawng zawng te chu an tui ral zo ta. Keiin a ban te chu ka phun a ni. Mi uang thuang te hnenah chuan, Uang thuang takin awm suh u, ka ti a. Mi suaksual te hnenah, In ki ti sang suh u ka ti bawk a. In ki chu chung lamah ti sang suh u la, ringkhawng chungin tawng suh u. Tih sanna chu chhak lama ta ni lova, thlang lama ta a ni hek lo, chhim lama ta la ni hek lo. Pathian chu roreltu ni zawk. Ani chuan pakhat a ti tlawm a, pakhat a ti sang thin. Lalpa kutah chuan no a awm si a. A wine chu a phul a, thil dang nena chawhpawlhin a khat a, chuta mi chu bun chhuak a, mathei lovin a nawi te nen lam leia mi suak sual zawng zawng te chuan an infai kel ang. Nimahsela, kei chuan kumkhua in ka hriat tir anga Jakob-a Pathian fakin ka zai ang. Mi suaksualte ki zawng zawng pawh ka tan sak anga, mi felte ki erawh chu tih sanin a awm ang. Psalm 76 na Hnehtu Pathian. Juda ho zingah chuan Pathian thu hriatin a awm a, Israel ho zingah chuan a hming chu ropui a ni. Salemah chuan a bawkte chu a awm a, tin, ama awmna chu Zion-ah a awm a, chutah chuan thalte chu a tichhia a. Phaw te, khandaih te, indona te nen nang chu i ropui ni va nasa em? Ralak sum dah khawmna tlangah chuan pasal tha te chu rawkin an awm a, an muhil chu an muhil hlen ta a. Mi chak te pawh tu main an kut an lek thei ta lo. Aw Jakopa Pathian, i zilh hauna avangin tawlailir leh sakawr pawh muthilh tir derin an awm ve ve a. Nang, nangmah ngei chu ṭih tur i ni a, i thinur tawh phawt chuan tunge i mithmuh ah ding thei ang le? I rorel thu chu van aṭang hriat tir a, lei hian a hlau a. A ngawi ta a. Lei ami thuhnuai rawlh zawng zawng te chhandam tura Pathian chu rorel tura a thawh lai khan mihring thinur chuan a ti ropui zual che a. I thinurin a hmaih te chuan i inhreng ang. Thu tiam ula, Lalpain Pathian lakah hlen rawh u. A vela mi zawng zawng chuan Ṭiura chu lawmman te rawn sin sak rawh se. Ani chuan roreltute huaina chu a sat bung anga, ani chu leia lalte tan chuan a hlauhawm a ni. Psalm 77 na mang an laia muanawm. Ka aw in Pathian chu ka au anga, ka aw in Pathian ngei chu ka au anga, ani chuan ka lamah beng a lo chhi ang. Ka mangan ni chuan Lalpa ka zawng anga, ka kut hi zanah pawh la thla lovin ka phar reng a, ka nunna hian thlamuan a duh lo. Pathian ka hre reng a, ka buai thin. Ka ngaihtuah a, ka thlarau hi a chau thin. Ka mit te hi i chelh meng reng thin a, tawng thei lo khawpin ka mang ang thin. Hma sang ni te ka ngaihtuah a, hmanlai kum te chu zanah ka ngaihtuah neuh neuh va, ka dawn velah ka inzawt thin a. Ka thlarau pawhin thahnem ngai takin a zawng a, Lalpa chuan kumkhuain a thlauhthla dawn em ni aw? Engtikah mah a lawm dawn tawh lo vem ni aw? A ngilneihna chu a bo hlen kumkhua dawn em ni aw? A thutiam chu chhuan zawng zawng thlengin a bo dawn em ni aw? Pathian chuan khawngaih a theihnghilh em ni aw? A lei natna te chu thin urin a khar ta em ni aw? Tin, chu chu ka chak lohna avang a ni. Nimahsela, chungnung bera kut dinglam kum te kha ka hre reng ange. Lalpa thil tih thu te kha ka sawi anga, hma sanga i thil mak tih te kha ka hre reng ange. I hnathawh zawng zawng kha ka ngaihtuah bawk anga, i thil tih te pawh kha ka ta nge ka ti a. Aw Pathian, i kawng chu hmun thianghlim ah a awm a, kan Pathian ang hi Pathian ropui tu nge awm? Nang chu thil mak ti thin tu Pathian chu i ni a, mitin zingah chuan i chak zia i hriattir thin. I banin i mite i chhan chhuak a. Jakopa leh Josefa fate chu, Aw Pathian, tuite chuan an hmu che a, tuite chuan an hmu che a, an hlau va, tui thuk takte chu an khur bawk a, chhumte khian tui an leih buah a, vante khian aw an chhuah a, i thalte pawh a phe zawk zawk a. I khawpui ri thawm chu ṭhawnga lei vir a awm a, kawl phe te chuan khawvel hi an en zawk zawk a, lei hi khurin a nghing dur dur a, i kawng chu tuifinriat ah a awm a. I kalkawng te chu tui zau taka a awm a, i hniak te pawh hmuh theih a ni lo. Mosia leh Arona kutin i mite chu beram rual angin i hruai thin. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.